Shaikh Ab Al Samad chuan van chung nulo ang maya mel tha nula som ka hmuwa zeizerin an hnena kal turin min kova ka hnuaiah hian dil tui ang main ka hmuwa zuan thlak mai ka tum laiin ka thiante thito som pahnih kha ka ngai tua ka thil tum chu ka thul lea ala le ka bu thiang lim thu ka chama nula ho min doi na zong zong chu a in su ta an bo ta vek ani hei zong khopui chunga chengten khopui ven him na man ru atana in bum na an man mai mai ania kan thian te khan an thi pha ta mai ani atia bang chunga chuan akal zela nakina chuan insang dara sakha alo thlenga chuta chuan rangka chaka siam dai kong khar pahni a oma akal na om reng reng mu tur om lawa reitok tak adinga avel chu athleka atopa chuan dai kong khar pakhat zawk lai taka chuan dara siam sakot chung chuang hi alo oma chu milim chuan akuta phar chuaka kut pha chuan engemaw a in ziaka Ab Al Samad chu avakal hnaya avachiara nang he hmuna local hian kongkhar hon idu chuan kalai zona thilin vo hi voisom pahnih herla kongkhar hi a in hongang tiin alawin ziaka sakor chung chuang mi lai chu an dap vela rangkachak toite hi alo lor te ta chu chu voisom pahnih a hera chu vele chuan sakor chung chuang chu kol phiang mai hian a vir zoka khopui ri tluk zeta ringin dai kongkhar chu a in hong ta a aluta kalna kong sei tak alo oma chumi chu azo zela ra ka hi chuk zongin alom lea chu chuan veng tu te pindan achuna veng tu te pindan chu nal taka thuam ania thuthleng te po thatak taka thuthleng te po thatak tak a oma thuthleng chunga chuan mithi an lom thlua an lu chunga chuan phole ngun nam thatak tak baka thal le angul in vo sa diam te a oma chung chu kalpelin khopui kongkhar puilama chuan akala kaldan mak tak tak hian alowin kala thirtlon te khai diet te thing te akokal nuaya a hon na cha bi hi mithi zinga khan om nge yang atia ti chuan veng tu te pindana chuan akir lea an zinga chuan putar pakhat thutna sang deuh bika thu amua an zinga hotu berni in aringa hei hi an hotu pa nge maniang atia ti chuan chupa korfol chu a hlima akonga chuan chabi alowin khaya chu chabi amu chuan Ab Al Samad chu alom em ema a thlok lo chauh ani chabi keng chuan kongkhar puilama let lea akal na te chu hongin thirtlon te chu anem tola kongkhar pui chu khopui ri ang durin a in hong ta a kongkhar in hong thom riat chuan Allahu Akbar pathian chu ro pui ber tin awa pon lama lom te po chuan lom takin an lo chang ve boka chutia kongkhar an hon thei ta ka chuan emir musha po alom ema sipei ho de chu lu tumin airin ne tupa ma se musa chuan an hnena thian te u chung khatha kan lu vek chuan thil eng emo a om pal poin kan him lo dona chu wangin aza ve zau kan lut anga aza ve dang chu pon lama in lo omang atia ti chuan a hote chan ve nen chuan an luta an ni chuan anin do na hriam hreite an lek chuaka an thian te thito chu an phuma kongkhar veng tu te mitil re le pindan hak tu te zong song chu thutna hmuna an lo oma an vai chuan miruang an lo changzo fek towa an kal zela dor pui hmun an vathlenga dor lian pui alo oma aloin hong veka buk na te chu alowin khaya bungro chitin reng a oma dor ngak tu te chu an dora chuan an thua ma se an thi vek towa an vun te a songin an ru te amoi zo towa chutiang dor pui chu hmun lia an hmua dor pui hmun atang chuan mai mapuan dor puya an kal lea mai mapuan rangkachak sen mi chei moi
tangkaro var zaya thuam le rong chi hrang hrang te an hmua anei tu te po kelvun hnoi rim tui chunga an lo thi vek towa chumi zo chuan tui kep lung le lung hlu le lungman tam zo na hmun lama an kal le a chuta paisa thleng tu te le khar chhawng ho tu te hmuna an kal le a an vai chuan rangkachak le tangkarwa le maima puan zinga an lo thi vek towa chumi hnu chuan rim tui zawrhna dawr puya an kal le a rim tui chitin reng mai sai ngo bawm chhunga thun te thing uk bawm chhunga thun te kalans dar le Andalusian dar bawm chhunga thun te an hmua rim tui le a thun na bawm te chu aman a in za hial ani India ram hrui hnang thiam thil zawrhna hmuna te an kala dawr ngak tu te chu an thi zo veka eitur lam chi engma an hmulo bawk rim tui le damdawi lam zawrhna hmun bulah chuan lalin mawi le ropui tak mai an hmua ngun hnam te puan zar te thalngul te alo oma chung chu rangkachak le tangkarua cheimawi ani hloma rangkachak khai diat te le thir lukhum rangkachaka siam te an hmua sumhmunah chuan sai ngo thutthleng rangkachak tle chi a thuam maima puan khu a oma chutah chuan mi an mua an vun te chu a sawng che zo to a hrithiam lo tan chuan an mu hi le maw ti mai tur ania chaw eilewa an om wangin an thi ta hlawm ani emir musan an chunga thil thleng a hmuh chuan ala chungnung bera a faka chulal in mawi zia le ropui zia chu a ngei to a sak nana an lungrem nalh zia te le a sak dan hmang that zia chu a ngei to a kawngkhar ah te chuan mihring nun tawi zia le awmze nei lo zia a in ziak chuai a chung thil a hmua a chhiar chuan emir chu a thidang thela chung hlachang te chu ziak chhawng turin a ti hlawma chumi hnu chuan chunglama a luta pindan zau tak a va thlenga kil tinah chuan buk te zau tawk tak rangkachak le tangkarua luan rawng chi hrang hrang hnawih a lo dinga pindan zau lai takah chuan tui kuang a awma chutah chuan tui a lo chik ser sera a chungah chuan puan man tam a lo in zara buk te tinah thutna nuam tak a awma tui kuang mawi tak seilung var tui luan kora siam a awm bawka chung tui luang chu pindanah chuan nalh tak mai in a in tawk khawma emir chuan Sheikh Al Samata hnenah trawh solai buk te saw i va tlaw ang u a ti a ti chuan buk te ah chuan an va lut a a chhungah chuan rangkachak le tangkarua te tui kep lung te le lungman tam chi hrang hrang a lo khat mai a thingremah puan man to sen le eng le a var chi te a lo khat run mai bawka buk te danga an va kal le a bawm chhung an han honnak chuan ral thuam chitin mai a lo awm le a buk te pathum na an va kal le a bawm inkal puan thui par mawi el khen mai a khu bawm inkal puan thui par mawi el khen mai a khu hi a lo awma an han honnak chuan a chhungah chuan hriam hrei rangkachak le tangkarua le lunghlua cheimawi hlir mai a lo khata buk te palina chuan bawm chhungah ei le inna hmanrua rangkachak le tangkarua chei te a lo awma buk te palina chuan bawm chhungah ei le inna hmanrua rangkachak le tangkarua chei te a lo awm teuh mai a thleng langtlang thei chi te tui kep lunga chei no te a lo awm rui mai a chutatang chuan an duh zawng a piang an la a sipei te pawh chuan an duh an thlanga buk te an kalsawn dawn chuan lal in laiah chuan kawngkhar mawi tak mai sai ngho le ebony a chei rangkachak a luan tle ser ser a chung lama maima puan thui par inzar an hmu a chu kawngkhar chu tangkaro ta lai chu kawngkhar chu tangkaro ta lai in a in kala chahbi ni lo thiam thila hon angai nge a Sheikh Al Samata chu kawngkhar bulah a kala a thiam na hmangin chu kawngkhar chu a honga pindan inkal pawhna seilung var siama an luta pindan puan zar sawa le ramsa chitin reng chei a lo in zara chuta an milem te chu atak rangkachak sen amit
tui kep lung ani hloma an kal zela pindan pakhat seilung var tle chia siam lung hlua chei maw hi an va thlenga chu pindan chhuat chu a en tu tan chuan tui luang ang mai hian a langa chhuata mihring kal te pawh chu a tolh ni mai hian an lang boka emir chuan shaik chu chhuata engemaw phul turin atia ani chuan an phula a chungah chuan an kalta a chumi piah chuan buk te lunga chumi piah chuan buk te lunga sak a chungkul pap mai rangkachak sen mi a chei atuk ver zawng dai kal anga kermawi lungman tam tlawn hmanga siam laldangin atlina an tlin reng lo tur khopa chei hi alo oma chu buk te chungah chuan maima puan chei par hi mawi tak takin a in zara puanah chuan savalem chi hrang hrang a in ziaka savalem hnuaiah chuan tui kep lung mawi tak tak a awm zel boka kaikulh hnuaiah chuan seilung var a siam tui kuang a awma chuta tang chuan tui a lo chik ser sera a kiangah chuan thutna tui kep lung le lunghlu sen mi a chei a awma a kiang lawkah chuan rangkachak ban a ding boka ban lerah chuan lunghlu sen mi a siam savalem a awma a hmuhah chuan tui kep lung ar siang maya tle sar hi a pua thutthlengah chuan nula pakhat a mua chu nula tluka hmel tha chu tu man an la ngai lawang chu nula chuan tui kep lunga chei korfual a taksarem chia mar a ha a a luah chuan rangkachak sen mi a siam lunglua chei la lukhum a khuma a chal zonah chuan lunglu tlang lian tak tak pahnih a awm boka a hnute dawmna chu lunglua chei puam ani a a chhungah chuan rimtui lalram pakhat manza zeta tam a awm boka a nghawngah chuan lunglu sen le tui kep lung lian tak tak a siam thi a awra a chhungah chuan rimtui a la in phum cheuh boka chu nula chuan an ding leh ve atanga melton ni hian a langa a hmel that zia le a samdum that zia te a biang tai nalh zia te chu emir musa chuan mak a tia nula hnenah chuan i chungah thlamuh nawm rawh se a va tia mahse talib ibn basha chuan a hnenah emir ala chuan veng him che rawh se he nula hi a thia ama ah nunna awm lo chu wangin i chi bei buk na kha a chang let thei lawang che a tia chuta mi ruang nalh lutuka troi thei lo na hlowa hnawih ani hi a thi hnuah a mit mu hi an la chhuaka aya tangkarua an dah leh ta ani hi chu wang chuan a sawh khawk theia boruaka a che ta piangin a mit hmul a chem che a chu chuan mi a melh ve ta emaw a tih tir thin ani a tia emir musa chuan mak a ti em a thih na kawnga tir thin tu pathian chu fakin awm rawh se a tia nulamut na thutthlengah chuan raka a awma chutah chuan chhiah hlawh pahnih lim dar a siam a dinga pakhat chu mingo chhiah hlawh ania pakhat chu midum chhiah hlawh lim ania pakhat zawk chuan kah pathir a siam tiang a kenga pakhat zawk chuan kah pathir a siam ngun hnam tlezet mai mit tivai rum thei khawp a kenga an inkarah chuan rangkachak phek a awma chutah chuan tangka rawh var hian he thu hi a inziak a khawngei thei leh zah ngai thei pathian hmingin mihring siam tu ala chu fakin awm sela ani chu lalte lal thil awm tir tu ani si a bul tanna pawh awm lo chatu an daih van neihna le van dawina chunga ro rel tu ala hmingin nang adama thla engin nge dawi a che engti zia a thi hun tu ngai tu lova thei ngei ni thihna chuan a ko chia i thlarau chu man atum mek ti hrelovem ni chu wangin he khovel i chhuah san dan tu ngai tu la i kong te chu sial ro he khovel hi i chhuah san don ti a chiang si a khonge mihring masaber adam kha tak khonge novale asul nu te kha khonge hin le irak phai zol chunga ro rel tulal ramzau tak tak op tu te kha khoya nge amalek mi te le tunma milian le lal tho rang na pui te kha anam zo ta an chen na hun chu an luah to lova an chi le kuang te atangin an kalbo zo ta a arab le azam lalte khonge an om an va in an thi zo to a ro ro mai an ni zo ta
an nuwa lal lo hausapui pui tikha khonge anwa yin an thizo vek to khoya nge korale hamate khonge at afapa shadatate khonge kanan le zul outap te ala mingin nun ala tu chuan ala a an til lovin khovel chu a omta thole na niatan anda tha nge lalpa ma a ding tur buat sei anni mek min hrelo mo kaming chu tatmura ania amalek lal ramzau tak chunga rorel tu fanu kania laltene ngailo kania ka rorel na chu adikin ka khuale tuite chunga fel takin ka oma thilpek te ka pe hin chia lo kum hlunte ka chhuwa zalena chutiang chuan kumtam tak chung ka oma nuam ti takin ka oma atopa chuan thi na chuan ka khongkhar aron kikin van duaina alo thleng ta ani chu van duaina chu hetiang hian alo thleng zunia kumsari azonin khuwa akhenga chuti chung chuan van atengin ruwa phangkhat po aron tlalova leichunga hian na ring pakhat po achor bel lo ti chuan kan ei tu nei ang chu kan tlana chumi zuwa chuan kan ran rualte kan ei lea atopa chuan kan ei fai ta veka kalal sumbo ma thil hlu te la chuakin ei tur lei turin mi rin tlak tak tak katir chuaka ram tina an kala khopui zong an tlo kim veka ma se leitur mulovin karo sum te chu angai ngain anon hon lea chang phut chechi leinan po tuikep lung thami aman theilova ari zong in ang thlapa thlengpui tur po an muzolo chan chuana eng ma kan bei sei to lo nu chuan kan hosak na le kan thil lu chu thei angin kan tar langa kopui kongkhar kharin kan chantok chu kan ngaka kan chungchang chu lalpa kuta kan da a min muang hian kan thi ta veka kan chhek khol sa le kan kutkoi ta chu in muang hi ani e chu kan chanchin ani a kan sul nu chau mu tur om ta ni hi chu thuziak nuai chuan lachang alo in ziak boka emir musan an chung thu achiar chuan atrapa ala mingin lalpa tri hi thildang zong a yin atha a hriat chian na lungphum ani in damna kong ani e thi na hi ataka kanton ngei tur ani ti chiang bermai chuwangin kalmasa te tang hian inzir tur ani isam alo bur chuara arong alo danglam chuan imangang thin ani lom ni chuti ani chuan kalturin inpu acharo o nang adamatha engin nge ithin lung tisakle engin nge ilalpa rong ibol na ta hruai peng che man lai mi tikha khongen om tak a rethiam tan chuan film khongna tling thamasin khuya nge lalro pui tak tak tikha anom chule khuya nge al asina le miro pui dang tikha khonge sabat bin at ale aku chuak zo zai tikha khonge ala laka hel ala nartu nimrota tikha pathian hoisana helsantu faro tikha khonge nom tak anwa in thi na chuan amana aliena te amepa in mihring sengkhom tu chuan alabova nia chhun la sona zan omtir tu chuan alabo ani nang helaya local chuan he inula mu hi khovel der thong takle rin tlak lovin a thlem sual ve lo ani ti hriala he khovel hi zong thil chevom khona hmun ani a arin tlak lova abuai zawa chuwangin lalpa tri hi afin thlak ani ti hriin athi ni ngakin akal kong tu thattakin asial ani kan khopuya lo lu da piang chu ala pathianin lut thei tura finna apekte ania chuwangin heng ro sumte hi an thei to klasela ma se kataksa a thilomero hi chu kazin kong nu ber ka zo na lama ka saruak khu na ani awangin eng ma khoi su in khoi chuan chiat na athinang cheu heng thu te hi in ne na ka soidu te ania thamu takin om ula ala pathian chuan nat na le van doin lakata veng him cheu ro se
Emir Musan an chung thu a chiar zo chuan nasat takin atrapa ni ko hrelovin a ta hiya la alo har le chuan a thil mu zong song te chu a ziak chuaka vokhan na thu te po chu avong zela a ho te hne na chuan sangong sei han hruai ula heng ro sum le thil lu te hi ilang u atia talip chuan o Emir henul taksa thil ang o Emir henul taksa thil a ang tluka lu le tha le moi lo thil te hi rinom na ho tu pa ta na lak saklovin kan kalm san mai do nem ni atia ma se musa chuan mi hring nulain he thil pek chunga ziaka athil soi te kha I hrelovem ni min pek ang hi lamai ela mi fel kan ni mai alom atia khonbol talip achuan athidai to ti hrerang chung poin heng thil hi kan nu chia do nem ni heng khovel chei moi na thil te hi enga tan nge aman to chuan atan chuan ama khu na puan pakhat atok reng ani lom ni ani hne na ai chuan kan hne na a hi adik zok dai ani atia chutia ti pa chuan nulamut na thut thleng lam chu apana chia hlo lim pani kiang hnaya a lai chuan tiang keng zok chuan anunga alapa ngun nam keng tu chuan angong aron fik tamok maya thi in leya chuan atluta topa Emir chuan ithi na huna chuan ala chuan khongai nein ro arel lo hle mo heng ro sum te hi ke ni tan chuan atam tok a duam belzel hi chu mi hring tan chiat na ani atia ti chuan si pe ho chu a ko lu ta thil lu le ro sum te chu sangong sei an phut tira an kal chu anu chuan Emir chuan dai kong khar chu ama ang buka khar le turin atia tuifin riat kama chuan thakhat zet an kal ta zela ato pa chuan tlang sang tak anoya tuifin riat in phar tuai mai hi an vathenga chu tlang panga chuan puk tam tak a chuka chuta chuan savuna in thuam tong hriat lo mang midum nam an chenga sipe ho mel an han mu chuan ran rual lau hlopang mai in puk chunga chuan an tlan lut a mai sia le no pang te chu puk kong khar an diga mi khol ho chu an thlira Emira chuan Saik Ab Al Samad heng mi te hi tu te nge ni ti na zota ani chuan rinom na ho tu pa ta na kan mi zon me te chuan ni hi atia ti chuan an sa chuan na tangin an chuka puanin kain anin rem ta a puanin an kai fel man meu lo ti chuan midum holal pa chu tlang tangin alo chuka an ria buk kianga chuan alo kala ani chuan arab tong athiama Emir kianga alo kal chuan chipei bukin musa po chuan chibai alo bu ve boka Emir hena chuan mi hring nge inni jin ti na zota musa chuan mi hring kan ni hei nang ni zongin in chen na mun te han enin mi hring dang nen in khosak arang dai maya in taksa alian hle boka jin in ni nge yang atia midum chuan nilave adama thla ve tho kan nia novaf pa hama thla te kan nie he tuifin ria thi alkarkar anti chu ani atia musha chuan ani le lalpa engsa khongein von a tunge in biak tin zota midum chuan van chung sanga pathian kan bia ala zol nei Muhammad sa kho kan vuan ti na changa Emir Musa chuan ani le engtin nge chu sa khu chin hria thei tu zol nei main helai mun hi anon thlengom silova atilea an lalpa chuan Emir tuifin ria atang hian mi pakhat alo chuaka ama chu kolkil thlengin a eng pup maya mi zong hria thei tur ko paring hian nang ni hama thla teu engkim huwa amu ve thei lo fa chu tri ula pathian chu pakhat chau a oma adang lo pathian thu cha keng tu chu Muhammad ani tiru aron tia chu baka ke hi Abu Al Abbas Al Khis kani ati oka chumi ma chuan mani le mani kanin be chop mai maya chumi chuan engkim siam tu lalpa be turin minon rila pathian pakhat chawma tlukpui dang anei lova lalram zong song le choi moi na song hi ata ani nun na le thin anei tu ania engkim chunga thu anei ani ti thu te min zir tira
zirtawp ni lo thlen dawn piangin tlaiah hian leichungah eng kan hmu a aw kan hria a chu aw chuan thlarau leh vantir kauh te lalpa chu a thianghlim a a ropui e a duh chu a ti a a duh lo chu a ti lo thin malsawmna zawng zawng hi a khaw ngaihna a ni a thil tih theihna te leh zah ngaihna te hi a lah ropui ber hnenah chauh a awm a rawn ti thin a nangni zawk hi tute nge in ni a eng ti turin nge hetah hian in lo kal tiin a zawt a musa chuan keini chu musalman lal rinawmna hotupa Abd al-Malik bin Marwan a kaih zaveng tu te kan ni a kan hriat danin Davida fapa lal Solomon a hnenah khan chungnung bera chuan thil tih theihna leh lalram zau tak a pe a ani chuan jin te ramsa te leh sava te zawng zawng chungah thu a nei a a thin ti ur tu Madrid reng reng chu darbur chhungah khungin a chin chu suanin a char tlat a chutah chuan a hming nemna zung bunin a nem hnan tlat bawk a Alkarkar tuipuiah a paih thin tih kan lo hria a Alkarkar chu innawmna bula awm ani awangin kan lalpa hmuh ve tan chung darbur chu rawn lak kan tum ani chu kan local chan le kan awm dan ani a rinawmna hotupa thupek tih hlawhtlinna kawngah min tranpui kan bei sei a ti a midum lal chuan chu zawng thei tawpin kan tranpui ang cheuh a ti a tichuan mikhual thlenna inah a hruaia zah takin an enkawl a an mamawh zawng zawng an pek bakah sangha sa in an hrai a nithum chhung an cham a an lalpa chuan a mi te zinga tuilut thiam te chu tuifin riat atanga Solomon a bur paih la turin a tira an ni chuan chutiang darbur chu sawm pahnih lai an rawn phawr a emir leh shaik te leh midang te chuan an lalpa duang an hlen chuak thei ti an in hriat chuan an lawm em em a musa chuan an lalpa chu thil pek hlutak tak tam tak a pe a midum lalpa pawh chuan tuifin riat mawnga thil awm sangha nisi mihring hmel pu a pe ve bawk a musa hnenah chuan tur ni thum chunga insei kha hetiang sangha sa hi ani e a ti a emir chuan hetiang hi lalpa hnenah chuan kan hawn ange heng thil hi Solomon darbur ai chuan tha a ti zawk dayang a ti a tichuan an kalsana an hawkawng chu an zawh tangat ngata a tawpah chuan Damaska an lo thlenga musa chu rinawmna hotupa hnenah kalin an thil hmuh zawng zawng la chang te leh thil thlen dan chi hrang hrang te chu lalpa hnenah a hril a talib bin shalt a thih dan te pawh a hril bawk a lalpa chuan in kiangah chuan kal ve ila in hmuh ang chu ka hmu ve tur a ti a chumi hnu chuan an darbur rawn hawn te chu a malin an hawng a a chhung atang chuan ramhuai an lo chuak a ala zawl nei kan si me kan awm na ngai chuan kan kir leh tawh ngai lovang an ti a lalpa chuan mak a ti hle a tuifin riat mawng atanga mihring pian hmangpu sangha an lak te tan khan thingphelin tuizem an siam a a chhungah tui chhung khatin chutah chuan an dah a mahse lum an ti em awangin an thi vek a chumi zawh chuan lalpa chuan dar khawpui atanga an ro sum lak te chu ringtu te zingah chuan a sem ta a an hnenah chuan ala pathianin Davida fapa Solomon a hnenah a thil pek te chu ala pathian hnenah pengai su a ti a emir musa chuan ala betur a khawpui thianghlim Jerusalem pan adu awangin a fapa chu a ai owa lalram bung hrang hrang up turin a dil saka rin awmna hotupa chuan a fapa Kharon chu musa aya a da a musai rawh chu khawpui thianghlim lama a kala chutah chuan a thita a chu dar khawpui chanchin kan hriat thei chu ani